Ni 22 khan Pu Lalthanzara chuanin Golden Hall hemi Congress Bhavan-ah hianin Political session hun an hmanna ti hian thupui an rawn vuah sak a, zalen lampang chuanin zpm in VC term tih tawi an tum chhan party dang thawhpui har an tih vang tih hi a lo sawi tawh a ni. Tichuan hei hi hemi chungchang hi zpm pawhin an sawi fo reng bawk a, chumi vang te pawh chuan Pu Thanzara hian maw Pu Lalthanzara hian a rawn sawi te pawh a ni mahna. Tichuanin zpm chhung inkhawm neihnaah hianin Village Council inthlan hun siam rem a nih chhan hi LAD Minister in a rawn sawi fiah ve dawn thung a, ni 25 ah a ni. Chuan hei hi kan chhiar phei zel anga kan la hre chiang tur a ngai ang. Aw engvai ngen tih tawi tak tih te pawh kha rawn lang chiang tur a ngai ang. Tichuan hei pawimawh ka ti lutuk. Mizo mipa thihna thlentu tam ber zu tih hi nia pawimawh ka ti em avangin tun tumah pawhin ka rawn ti lang dawn a nia. Tichuan High Court ah Village Council te an kal mai thei tih hi a ni bawk a. Hei hi a tir lampang ka rawn sawi tak hemi VC Trump tih Tawi chungchang vang hi nge niang ka hre lo kan en phei ang aw. A lo ni kher lo thei bawk a. Tichuan, Kawnchei kuminah hian a nalh leh viau mai thei ni hei a chhan chu Kawnchei mawi lawm an pe dawn ti nia. Tah hianin kumin Kawnchei chu nalh leh viau mai thei. Umm. Tichuanin India ram khawpui zingah Aizawl boruak a thianghlim ber tih hi a rawn lang nawlh bawk a ni usa hei hi a ropui dangdai ve hrim hrim mai a ka rawn ti lang a ni a tichuanin hmasa berah hian kan kal ang a zpm in vc trump tih tawhin tum chhan party dang thawhpui har an tih vang Lalthanzara tih hi a rawn lang a Congress party chuan vawiin khan Golden Hall Congress Bhavan ah political session an hmang he hunah hian MPCC President Lalthanzara chuan sorkarin vc trump a hun hma tih tawp a nih chhan chu VC-ah party dang an la tam avangin thawhpui a har tih chu an chhuan lam a ni tih chanchinbu pakhatah tarlan a nih thu a sawi ti nia e. Chanchinbu-ah tarlan a nih thu a rawn sawi na zawk a ni. Lalthanzara chuan ram rorelnaah Pathian ram tundin tumtute hian Pathian ram ni lovin zpm ram tundin an tum avangin mipuiin an aiawh an thlan. Khawtlang enkawltu party dang an en hran tlat avangin tuna Sinung Hills Council-a Enkawl tura mipuiina an thlan tlin te pawh zpm in sawrkarna an siam loh avangin an hriat leh deuh mai ang tih a hlauhawm hle a ni, a ti. Inthlan dawnah thutiam neiin duhsak bik nei lo tura intiam ten thuneihna a ni lo zawnga hman an chin avang hian mithiamte chuan thubuai theh luh tlakah an ngai niin a sawi. Zpm in inrenchem kal pui an tum dan chungchang sawiin Lalthanzara chuan mipui damdawi kha min eitir a, anni chuan lollipop an hmuam thung. E khai tawngkam hin thiam thin a ni ti leh pek thin mai ang aw. Mnf khan bawhzui tur dik an bawhzui lo avangin Lunglei Polytechnic ah zirlaiten harsatna an tawk a, zpm lahin zirlaite hmakhua an ngaihtuah loh avangin tunah he harsatna hi a thleng a, zirlaite ngaihsak leh ngaihven sorkar kan mamawh zia Mizoram in kan hmu mek a ni, a ti. Zirlaite a han mention takah chuan thil hriat chhuah ka nei a, zo rek a tih te kha in la hria ang a, tin hall ek a rawn chhuahna te pawh kha ka ngaihtuah let rum rum mai a, Congress Ministry lai khan sawmi school pui kawnah sawnin zirlai lungawi lo pungkhawm kha an vaw chiam mai ni, police te khan kha pawh kha Congress chuan kutin an vaw hauh lo a, amaherawhchu zirlai te khanin an chanvawn hmuin an hre si lo va maw, khatah khan khami chungchang news kha in la hre awm e. Zirlai te khan vuak an tuar nual mai a, hmeichhia te pawh khan kut an tuar nasa a ni. Umm, Congress khanin zirlai ten lo vaw hrep tawh nih chu an ti em chu dik lo anga, amaherawh chu Congress ministry lai khanin zirlai te khanin vuak an lo tuar nasa tawh khawp mai tiin kan sawi mai teh ang. Mizoram chak lakna pui ber kawng chhia siam tura hmalakna tak tak a awm lo a ti a, PWD khawih tur hun chhung tawp tawh hnuah pawh A siam tur company in hmalakna thar engmah an la nei lo tih sawiin Mizoram mipuiin an harsatna sukiang turin Congress sorkar hun an nghakhlel tawh a ti a ni. Pawh ni sela Congress hi beiseina sang tak a nei kei pawn Congress party hian a chhan chu an statement te an tawngkam te han chik han chik hian tun hnuah phei chuanin an rawn fimkhur chho ta viau mai a, mipui te hian thil kan chik ve tawh a ni tih te hi an lo hrethiam chhoin ka hria a, media chak tawh a thil sawi zung zung te hi A fuh tawh chiah lo ni tih te pawh hi an hre fiah tawh viau chuan ka hria chumi vang te pawh chu ni mahna tun hnua an thuchhuak han chhiar reng reng hianin ṭan chhan mumal tak hian rawn nei tawh ṭhin a. Congress ah hian kei pawhin beiseina sang tak ka nei a ni. Heng party lian tak pathum zpm, mnf leh Congress a bikin opposition ah chuan mnf leh Congress te hi an thawm a la na ang reng a. An ni pahnih ah hi chuanin tunge sang zawk I tih mi han ti tau lang chuanin Congress hi chu kei chuan ka dah sang deuh zawk tiin ka chhang ang. Umm chu chu ka hmuh dan dik tak a ni. Tichuanin umm hemi an rawn sawi ah hian Sinung Hills Council enkawl chungchangah te hianin ZPM sorkar hian an hriat leh duh mai anga tih te pawh an rawn sawi a, tin VC chungchang te pawh kha rawn sawiin Trump kha a hun ai hma inthlan kha mik te kha an rawn sawi lang bawk a. Engpawh nise ZPM pawh hianin an sawi fo thin a chu an thusawi na te pawh opposition lampang VC te thawhpui harsa an tih thu hi an sawi a, amaherawhchu chu kha harsa an tihna lai a harsatna point a kha ZPM in an zu thawhpui duh loh nge ni a, hetah mnf VC ni emaw Congress VC te khanin ZPM sorkar an nia chuvang chuanin engmah hi ka thlen lovang an lo ti zawk maw khami harsatna kha tu thlen zawk nge tih kha a pawimawh tain ka hria a Pirinpui statement pakhat ka la hriat reng a chu khaw pakhat chu an khaw panna tur kawng kha a chhe viau mai a tin kal tlang hleih theih kha ni lo a khami chungchanga kha an VC khanin ZPM sorkar a nih chiah lo vang khan ZPM party nih chiah lo vang khanin thu kha lo thlen duh tlat lo mai a khatiangah khanin development kha an khua tan khan a kal thei lo thin a ni maw chumi chu chutiang chi te chu an sawi an sawi mai ZPM lampanga hotute hian maw chu chu an sawi an sawi mai a chumi nih chuan hetah khaw pakhat VC khanin ZPM sorkar kha a thawhpui that duh miau loh chuan ZPM tan kha chuan tihngaihna kha vang ve dawn viau hian ka hria. Kha harsatna kha ZPM lampangin an zu thawhpui duh lo zawk nge nia, hetah a VC party dangte khanin party ruih chilh takin ZPM ah hianin tlatlum taka thil han sawi ve ai chuanin ZPM hi hmual pho se kan khaw tan hian development pawh ngaihtuah lo ila ZPM hi hmual pho se tih rilru puiin hetiang hianin game play an nei ang tih chu Ngaihtuah tham tak a ni anga tunge thiam lo zawk ang tih kha chuti khanin ka statement atang kha chuan in hrethiam maiin ka ring a, ka hmuh danah chuan kha harsatna kha tu thlen zawk nge tih hi a pawimawh lai zawk a chunin ka hria, a pawimawh a topic lai tur zawk a chunin ka hria. ZPM ten chutiang khatiangin VC term an pawt tawi han tih ngawt laiah khanin duh tawk lovin kha harsatna a lo thleng a nih chuan maw hetah a mla leh VC te inkar a nia maw khatiang han harsatna lo thleng a nih chuan tu zawkin nge thiam lo tu zawk nge thiam lo hmasa maw tu zawkin nge thu thlen duh lo tih ang chi te pawh kha ngaihpawimawh hmasak tur chu a niin ka hria hemi chungchangah hi chuan aw tichuanin hetah hian a chhanna a rawn awm turah ka ngai a LED Minister hian a rawn chhang dawn a ni ZPM General Headquarters ZPM General Headquarters chuan vawiin khan party office ah chhung inkhawm an hmang a LAD Minister C Lalsawivunga chuan Mizoram sorkarin Village Council term pawh tawi a nih chhan chu state sum leh pai fimkhur tak leh daihzai taka hman duhna avang leh Covid avanga VC term pawh sei tak herremna tur a nih thu a sawi rawn ti a. Khami an lo sawi thin thawhpui an harsa tih avang kha chu an statement atang hi chuan a nih hmel ta loh riau mai a. Amaherawhchu chu chu a thulaimu tak tak kha a ni engem tih hi pawimawh ta bawkin ka hre hemi chungchangah pawh hian. LED Minister chuan Village Council in tlan hun hi tih tawi a ni a, a chhan lian ber pakhat chu kan state sum leh pai fimkhur tak leh daihzai taka enkawl leh hman a tul vang a ni. Fifteenth Finance Commission in recommendation a siam angin state in ke a pen chho zel. Post Devolution Revenue Deficit, PDRD, grant kan dawn dan tur pawh Mumal takin siam a nia. Kum sangni 23 ah khan Vaibel chhe 122.83 kan hmu a, kum sangni 24 atanga sangni 25 ah Vaibel chhe 89.91 thla tinin kan dawng thung a. Nakumah chuan Vaibel chhe 48.83 hi thla tin kan sum hmuh tur a nia. Hetiang hi Fifteenth Finance Commission ina recommendation a siam dan a nia. Kum tinin state sum hmuh tur hi a hniam zawngin a kal zel a ni. Tin, thil man hi kum tinin a sang chho zel a, chuvangin thiam tak leh fimkhur taka sum leh pai hman a ngai a. Chutiang karah chuan kum tharah VC leh Local Council inthlan neih a ngaih dawn bakah kum tawpah LADC inthlan te kan hmachhawn leh dawn a. Kum 2026 kum tir lamah AMC inthlan buatsaih a ngai bawk a, state dinhmun ngun taka kan thlirin Nakumah inthlan pawimawh tak tak hmachhawn tur kan nei a ni. Chuvangin sorkar chuan mipui nghawng lo thei ang bera inthlanna kalpui turin ruahmanna siam a tum a. Kum 2020 ah khawvelin hripui Covid 19 kan hmachhawn avangin VC Trump pawh sei a ni a. Tunah erawh Covid 19 a lo reh tak avangin VC inthlan hun siam rem turin sorkarin ruahmanna a siam ta a ni, a rawn ti a. Minister chuan eng anga nasa pawhin min bei nasa eng anga nasa pawhin min beisei mahse party mipui kan nghing lo. Sorkar a nghing hek lo. Tih hei min bei mahse tih tur a ni anga tiraw eng anga nasa pawhin min bei mahse party mipui kan nghing lova sorkar a nghing hek lo. Ram rorelnaah Pathian ram tun din hi kan tum ber a nih miau vangin hetah hian kan ding nghet a. Kum tam tak chhunga an tih theih loh kha keini chuan Pathian chakna ringin kum khat pawh tling lova kan ti chho mawlh mawlh mek a ni. Nasa takin kan sorkar hma atangin politic party pahnihten min beirawn a, min beirawn a, zpm sawisel kha an manifesto emaw tih tur khawpin sawi tur dang an hre lo. Bjp party nena thawk dun ang tein vawiin thlengin min la sawi a, kan leader Pu Lalduhawma leh Pu Kesap danga karah hem thlak tumin nasa takin an bei a, eng anga tha pawhin thawk mah ila min sawisel kha an hna ber a nih miau vangin mipuite hian ngaihdan chin tawk an nei tawh a ni a ti bawk, a rawn ti ve hmak bawk a. Engpawh nise hei VC chungchangah chuanin an lo sawi thin ang hemi ahh Pu Lalthanzara pawna a lo sawi maw a tira kan chhiar tak. Khami kha an thawhpui harsa tih vang kha chu a nih hmel ta chiah lo deuh a, a nihna taka kha chu kan zu hre lem lo nangin an statement hi kan en tur a ni mai a. Amaherawhchu chu ahh khami pawh kha tel ve tho mai thei bawk maw ka hre lo le chu chu thawhpui harsa na nana kha chu tih te pawh awm ve thei nia. Mahse an rawn sawi berah chuan sum inrenchem leh fimkhur taka hman a daihzai taka hman a ngaih a tul avang te, tin Covid 19 avanga VC Trump pawh sei a lo nih avang te pawh khan siam rem a lo ngai ta e tih kha an sawi a ni bawk a, tin inthlan neuh neuh rawn awm chho dawn a AMC inthlan te chutiang avang te pawh chuanin sum inrenchemna sum indaihzai zawk a hman a nih theihna turin tiang hianin zpm lampang chuanin VC Trump an lo pawt tawi a nia an siam rem a ni deuh ber ang chu. Chu enge in ngaih dan tha in ti em ti lo em tih kha lo sawi teuh aw in hmuh dan kha. Tichuanin hetaia tilai Pu Lalthanzar ana party dang thawhpui har an tih vang a rawn tih lai tak hi chu hetah hian a lang ve lo thung ta a ni maw a lang ve lo thung ta a ni. Amaherawhchu a core ah tak tak khan a thulai muah tak tak khanin zpm hianin opposition party VC te thawhpui harsa an tih vang a ni em tih erawh chu anmahni chauhin an hria ang chu. Amaherawhchu chu chu thu dangah lo dah ta ila hemi anmahni statement sum in renchem chungchang te post devolution revenue deficit chungchang grant an dawn dan tur hrang hrang a rawn tarlan atang te leh Hemi inthlan hrang hrang kan hmachhawn tur dan atang te leh Covid 19 avanga VC Trump pawh sawi a lo nih avanga siam rem a lo ngai leh ta tih vel an sawi statement hi chu a pawmawm viau in ka hria kei chuan maw. Tichuan hei hi pawimawh ka ti lutuk Mizo mipa thihna thlentu tam ber chu zu tih a nia umm Baga kan ti mai ang chu Vairam kan han thleng phei dek dek a leh Myanmar lampangah khimi ah rih dil awmna lampangah maw. Champhai ka han pel a, Mizoram leh Burma border khami ka han kai dek dek hi chu Mizo thenkhat te hi chuanin pan chat hi an nei thin a ni, chu chu zu dawr hi ni mai awm e, an lawm em em mai a ni, Mizo te hi zu khap purna state a awm mah ila zu hian min tibuai viau a ni tih hi chu he statement atang hian a rawn chiang dawn a, Mizoram Presbyterian Church hnuaia Synod Social Front che chuanin Synod Social Front te chuan inzirchianna an nei a, Mizo mipa te thihna thlentu tam ber chu zu a ni tih kha an hmu chhuak a ni. Tichuan ka rawn chhiar chhuak vek lo ang a, pawimawh ka tih deuh lai te tan hian ka rawn thlang chhuak dawn a. Zirchianna ina tarlan danin thi zinga zasarih sawmkua pariat an thi, kum 15 atanga kum 50 pakua an ni a, chu chu eizawn nana hnathawk tura ngaih an ni. Chhungkaw chawmtu tur ber te hi an thi hnem ber tihna a nih chu. Tichuanin zali 32 hi an thi leh a, chu chu kum 60 chung lampang an ni leh a. Eizawn nana hnathawk lo tura ngaih an ni tawh a ni. Tichuanin sawmpakua hi an awm ve leh a, chu chu 1.52% chauh a ni a, kum 14 hnuai lampang eizawn nana hnathawk lo tura ngaih te an ni ve leh thung ta a ni. Tiang hianin pawi ta ber mai chu eizawnna pawimawh tak chelhtu chhungkaw khai dingtu tur ber te hi an thi hnem ber tlat mai a. Tichuan kan chhiar thla zel ang a, hei kum 2023 January atanga June inkarah hianin zu avanga thi hi zaruk 63 an awm a, drugs thihpui zat hi an tam lutuk lo chutiangin 45 an ni a, zuk leh hmuam avanga thi hi 70 an ni thung a ni. Natna dang avanga thi hi 271 an awm a, thlaruk chhunga thi zat hi 1,249 a ni a, chumi atanga chhut chuan mi 663 hi thi zawng zawng zat ve aia tam a ni a, Chu chu sawi tak ang khan zu vanga thi an ni a, drugs vanga thi hi 11.61% a ni a, tikhan zu vanga thi hi an lo tam em em mai a ni. Tichuan kan en thla zel anga tah hian Mizoramah hian Kohhran lian zual sawm inchhiarna 2021 atanga 2022 inkara a lan danin UPC Mizoram lampang leh Seventh Day Adventist Kohhranah hianin mipa an tam zawk a, a bak zawng Presbyterian Baptist, Salvation Army, UPC, NEI, ECM, LIKBK, Catholic leh EKK ah chuan hmeichhia an tam vek a ni tih kha a ni. Umm, Seventh Day Adventist Kohhran leh UPC Mizoram lampangah chian mipa an tam a, bak zawngah hian hmeichhia an tam zawk a ni. Engpawh ni se ti hian han round up ta ila, Mizo mipa te hmeichhia te aiin kan tlem zawk a. Chutah chuan thi kan la tam zawk em em thung a. Kum inchhungah pawh han ngaihtuah let vang vang ula, in kohhran chhunga mithi kha han ngaihtuah let ula, mipa an tam zawk fe in ka ring a. Chutah chuanin a thenkhat te kha chu ruihhlo vang pawh ni kher lovang maw? Natna vanga boral te pawh an awm ang a. Hmanraw chu chung boral hrang hrang te chu han chhut let ula, zu in ve thin emaw zu in an lo ni deuh tlangpuiin ka ring a, ka sawi sual lo bawkin ka ring e. Chutiang te chu han chhut ta ula, population ah hmeichhia an tam zawk a, mipa kan tlem zawk a, chuti chung chuan thi kan tam zawk a, kan ratio hi a inmil tawh lo lutuk a ni maw, kan ratio hi inmil tawh lo lutuk a, chuvang chuan Mizo mipa te kan chah lawm lawm duh cheu chu zu avang hian i buai tawh lo teng u. Mizo hmeichhia in hnam dang pasal an nei a kan thik thu a chhia a, tiraw kan thik thu a chhia em em a ni. Amaherawhchu Mizo mipa te hi ah Thenkhat chuan an ti alawm, Mizo mipa hian neih tlak an awm lo tih te chu tih mai mai a ni an ti thin a, amaherawh chu Mizo mipa hianin neih tlak hi an awm lo an tih hi chu a nihna lai chen hi chu awm ve tawh a ni. Aw, Mizo hmeichhia te hianin innghahna tlak mipa hi an duh ve a, innghahna tlak chhungkaw pa tur mipa pasal tlak hi an duh ve a ni. Amaherawh chu an awm ang, an awm lo ang ka ti miah lo aw, Mizo mipa te zingah hian an awm ang, an awm ngei ngei ang. Amaherawh chu Mizo hmeichhia te hian an indaih loh hun a la awm dawn, tunah pawn an indaih lo chho pawh a ni maithei e. Chuvang chuan duh lo viau pawh niin ah thik thu lo pe chho viau pawh ni la heti ang ret renga kan rama kal chho a, heti ang renga zu avanga mipa te kan boral hnem a nih chuan kan Mizo hmeichhia te hianin loh theih lovin ah thenkhat te phei chuan an duh vang pawh ni lovin hreh tak chung pawh a hnam dang an neih hun te pawh kha la awm ve mai thei a ni aw chu chu a sawi lawk theih miah lo a ni chuvang chuan tunah hian hun a la tlai lovin ka hria a social front hemi synod lampang ina an zir chianna ah hianin zu vang a rawn ni tlat mai a mizo hnam i hmangaih anih chuan zu i nghei angai aw zu i nghei angai mizo hnam i hmangaih anih chuan hna thawk la eng hna pawh ni rawh se income nei la chhungkaw support thei tur tawk hi chu Mi taima tan hi chuan a lo awm zel mai a kawng hi. Chutiang te chuanin thawh hreh hi han nei lo phawt mai la. Tichuan chhungkaw support na income i neih chuan leh zu hetiang ruihhlo tha lo tak tak laka i fihlim bawk chuan Mizo an lo pung ang a, i ram leh a hnam i hmangaih nih chuan chu chu thil pawimawh tak tih tur pawimawh tak a niin ka hria a. Hei hi ka rawn highlight loh theih lo ni pawimawh ka ti lutuk maw. Hnam i hmangaih nih chuan Mizo hnam hi hmangaih nih chuan zu in lo ngai ni. Tichuanin sorkarin VC term a ral hma Village Council te inthlang tura tih vangin VC te an lungawi lo hle a, a tul chuan dan hremi rawnin High Court thleng an kal mai thei. Rawn tia mai thei chaw la ni aw. Vopung rawn tina ringawt ang nge an ti tak tak ang tih erawh chu ka hre bik hauh lo va. Amaherawh chu ZPM lampang statement kan en tawh a khami pu Saivunga statement ah kha chuanin a valid tawk viau chuan ka hria a ka hria a tichuan umm VC te hi lungawi lovin court ah han kal ta ang ni se thiam an chang angem tih te pawh chu analyse tham tak anin ka ring a maw ZPM lampang hianin proof an lo neih that viau a, evidence an lo neih that viau chuanin an beisei anga tih anga vo pumna tak an lo tih ang hi a thleng kher lo thei a, a lo ni lo mai thei bawk a ni. Chu chu aw. Tichuan VC te hi hei an term an pawh tawi chung chah hian an lungawi lo a nih ber mai chu kan chhiar ang. Zalenin Mizoram Village Council Association President Kel Ngaizuala a biakna ah Naktip thaw leh ni 26 thla 11 kum sani 24 a All Mizoram Village Council Association inkhawmpui Dawrpui Multipurpose Centre-a neih tura VC thiah chungchang hi an thu ngaihtuah tur zingah a tel a tel tih a sawi a. Hmun hrang hranga Village Council te hian tram ral hmaa inthlantir tum kan nih vangin an thinrim hle a, kan chei nasa khawpin ka ring a ni, a ti. Mangaia chuan a hun hmaa Village Council thiah chu thil kalphung a ni lo tih sawiin a hun hmaa Village Council inthlantir hi Tu sorkar mahin a tih kan la hre lova, democracy ram kan nih angin kan inthlang thin a, hetia a hun hmaa inthlan tir hi democracy palzutna ah kan ngai a, chu mai bakah VC zaawmna tih bawrhbanna a ni a, Trump pawh tawi chhan an sawi hi a nep kan ti hle bawk a ni, a ti bawk. Umm, engpawh ni sela ni 26 ah hianin Ni 26 na ninga ni ah hianin thuchiang kan hre tur a ngai la, VC lampang hi chuanin hemi zpm lampang ina term an pawh tawi chhan a hi thutlinga an ngai lo a ni. Tin, thutlinga an ngaih loh mai bakah democracy ram kan ni a, chumi rah behna ah chuan an ngai a ni. Amaherawhchu chu hemi hi a valid tawk ang em chu ka hre lo le, sawi tur chu tam mai. ah rawn sawi chiam hrih lo mai ang aw hei chu pawh ni se ah a dawt leh hian kal phawt ang. AMC chuanin lawmman an siam dawn a. A cheimawi te hemi cheimawi zual sawm an thlan chhuah te zing cheimawi zual sawm an thlan chhuah te hnenah hian cheng si nga theuh an pe dawn a tichuan pakhatna pahnihna pathumna tih vel kha a awm dawn lo ni maithei ni hei a inziak danah hi chuanin sawm an thlang chhuak ang a an hnenah hian pawisa fai cheng si nga an pe dawn tihna a ni a cheng si nga hi cheng si nga hi a bei tham deuh em aw chu ka ti deuh a mi sawm an nih chuan cheng nuaih nga a ni a engpawh ni se kumin Christmas hi chu ahh a nalh leh viau tura in beisei phawt teh ang aw tichuan hei hi a ropui em mai a Aizawl boruak a thianghlim ber a ni India ram khawpui zingah aw tichuan hetah hian list an rawn tar chhuak a rank city state status AQI prominent pollutant tih ah hianin Mizoram pakhatna a kan chuang vang mai hei PM hei hi prominent pollutant tihna a ni a ten a ni a AQI an tih hi AQI an tih hi air quality index tihna a ni a 27 a ni a hei pakhatna kan awm a dawttu ah hianin Tamil Nadu Karnataka Kerala Meghalaya paruk nan lang ve a pasarihna hian Assam ami Nagaon a lang a khan hei Meghalaya pawh Shillong maw tih ang khanin a rawn lang zel a ni amaherawh chu city hemi country wise angah hi chuanin Belgium a thianghlim berah Italy North Macedonia North Macedonia in an dawt a tih ang hianin a list in hmu vek tho a ka rawn sawi chhuak lo mai ang aw hei hi lawmawm em mai a tin a awm pawh ka ti reng bawk a phai ramah hian a mak lutuk boruak hi bal em em mai a in kal ve tawh thin in ka ring a India ram khawpui thenkhatah hianin an tawp bawk si a maw a rim chhe thei bawk si a ti zawngah hi chuanin faina kawngah hi chuanin Mizoram hi chu kan tha ber viau in ka hria a ni kei pawn maw pawh ni se lawmawm em mai a hei ka rawn tar lang a ni e ti zawng kha tun tum video chu ni se la in hmuh dan te in ngaih dan te comment section ah in lo sawi leh dawn nia.